Keimah a a innghah ngam phawt chuan ka ti beidawng ngai lo vang. Fakhlu, hospital kawtah kan awm tawh nia, lo chhuk rawh. WhatsApp atanga min rawn betu chu Zomuani u Sakei bak nei kha zuk ni reng a. Segundo, ziaktu Bekirafa Renthlei Bungana, Min hmu duh chuan min rawn pan mai rawh se, tiin ka reply a, min chhang tawh lo. Lawngtlai atanga rawn kal a nih ngat chuan nizana kan inbiak zawh khan a rawn chhuak nghal tihna a ni a, a nau a ngaihtuah hle tihna nge kei min diriam tur tih pawh ka hriat si lo. Cabin chhungah ka lut leh ta a, Zomuani hmel dam raih leh dang bai ka hmuh chuan a u chungchang hrilh ka hreh leh deuh va, min hmu turin a lo kal thuai tawh dawn tho a, a nih nih ni mai teh ang. FK, i duh chuan min hawsan tawh la, nurse duty an fel tho a, i chau lutuk ang. Chau lo e, ka nupui ruk bula hun hman ka chak rih e. Ka nui suk suk a, hetia ka fiam apiang hian a lai titih ringawt zel a, a kum naupanna lang leh zauh thin bawk. A langah ka ngaihven hut lo nain ka ngaihsak hle ni tih chet zia ka lantir hi a tawk rih viau a ni. A inthlahrun awm em alawm, i pa'n transfer dawn bawk nen tih turin nga awm sia, ka ti khawlh kham vek chu, a ti nang nang a. Ka nu biopsy an la tih ka la hrilh lo mah mah. In lam ngaihven lek lovin amah ringawt ka buaipui tih hre phei se chuan min fawp nawk nawk duh hial ang chu mawle. Inthlahrunna tur a awm lo. Le, khatiang lam sawi awi tawh lo aw. Ka tih chuan a bula thu turin min hui zauh a, ka pan rang teh a nia. Min ngaihsakna leh min enkawlna zawng zawngah lawmthu ka sawi e. Inkhua kan panna kawngah ni se ka ti buai char char che a, i driver ni siin nangmahni khalh a ngai a. A chawl dat a. Sawizawm leh a tum lai takin cabin kawngkhar a rawn inhawng ta a. Lalfakhlu, Zomuani ka be duh tih ka sawiin ka hria. Ka hming puma min kotu lam hawi tura ka inher chu ka meng deuh kawkin ka hria. Kawngkhar bula hmeichhe ding chu Mizo hmeichhia chuan sang fia fia tak a ni. Zomuani pawh sang ka ti tawh a nia. A u phei chuan min chen thuakin ka ring. Kekawr dum a taksa rem zai thui a ha a. A chungah kamis body fit pawh duk raih mai a inbel bawk a, a sam tawi mat chu fai hmel sar sar khawp mai. A ngo hle a, a mit a hnawih dum mah mah. Ka va hmu kim hman si em? Hei i hmu tawh alawm, a tha e. A ni lawm ni, mate? Zomuani lam hawiin ka ti lui deuh kher a. Ah, Mam, FK nen in lo inhria lo, a ti hauh a. Hre eih lo. I tha em? Hepa hian engmah a hrilhna che nge? Zomuni u chuan a ti hmak a. Tikhan lo inkawm ula ka chhuahsan ang cheu ka tih chuan Mam tia koh chuan chiang kek kawk a min melh chung hian Chhuak lo ve a, ka nau damdawi inah a awm chhanah hian tel ve nai nei ngei ang. Phone a tawngkam aina takah phei chuan a nel awm lo leh zual. Nei ve e, kan in atangin damdawi inthleng hian ka phur thla a. A bak chu i nau hian a hrilh thei ang che, ka ti nghut a. Hmel a inang viau mah se an tawngkam chu lei leh van hlo a ni. Mate, a sawi hi dik em? A nau bulah kalin nichina min huatna mitmeng kha pu tawh miah lo va. Zomuani kutah vawn sakin a beng bulah eng emawni hrilh ru sap a, ka huat zawng tak. Hna sang leh zahawm tak chu thawk lo tawp ang. Kum thu a ni se kei aina naupang daih a, aia upa zahna tlachham thawkhat tih hriat mai. Ka sual a chhuak leh tlat pek nia. I nau hi ka hnuai a thawk a nih bakah amah enkawl hi ka bat a nia. A dam ve leh kan innei dawn tih lo hria ang che. Ral khat atanga i rawn ngaihsakna kha ka mamawh vak lo. Chiang fek fawk ka tawng chhuah chuan an pahnihin an meng phawk ngang mai. Hei, i duh duh sawi ringawt suh. Tiin min melh tur khai nia. Zomuani erawh a ngawi ngalh a, hei tak hi a finna a ni reng a ni. A u nen kan boruak a kip a kawiin a hre ve lo va, ngawi a chuh tih ka man thiam vek. Ka duh duh sawi thei tura zalen ka ni. Duh tawk teh u, FK, hei hi ka u ka phirpui Lalmuanpui a nih hi. Mam, ani hi Lalfakhlua ka boss a ni e. Tia Zomuani a lo inrawlh chuan Lalmuanpui chu ner sak a, an hmel atang ringawt chuan thlir hran theih pawh an niin ka hre lo. Mahse, sam tawi zawk hi Lalmuanpui tiin ka chhinchhiah thei ang chu. I thawhna pa hi polite lo viau a nih dawn hi. I chanchin sawi tumna nei lo mai ni lovin tawngkam mawi pawh a hre lo. Min ti let er nia. Zam lo deuh ve. Ka nupui chu ni se zan tin hlap er ka duh ang. In inbia tih pawh ka hriat ve si loh. Zomuanin a tih sap chuan, Min rawn call lai khan nikhua i hre lo a, ka hrilh duh ta lo che anih kha. Bakah, lo kal a tum tho a, i hrilh ah ka khek. Tih pahin ka chhuak zui ta daih a. Kha nu kiangah khan minute rei lo te ka awm leh nih chuan kan inchhang lawk mai ang. Hmeichhia khin khin te chu pa lo em mai. Hospital corridor ah ka vei tawn sek a, phir inang tak an ni. Lalmuanpui a sang zawk a, a kawlh hmel hle bawk a. Zomuani pawh ka hriat tirh khan nasa ka ti a nia, a u phei chu nasa mah mah ang. Nu an nei tawh lo na a, an unau hian hmeichhe lu zo veh vawh chu ni ngei mai. Ka phone lak chhuah tuma kekawrip te ka zen chuan ka lo ak hauh lo. Cabin ah ka theihnghilh tihna la turin ka va kal leh ta a. An unauin enge an sawi tih hriat te pawh a chak awm ve alawm le. Mam, engtin mah min ti lo. I ring chhe lutuk a nih kha. Zomuani aw a ni. Lut mai lo chuan kawngkhar zim te inhawng zawnah chuan ka ding ta a. Ka ring chhia ni lo. Mipa tumah i hnaih lova an mi zir hre tak tak lo. Biak che ka tum pawhin ngeiawm tak takin min chhang a, ka lawm miah lo a nia. Lalmuanpui aw chang fak chu ka ngei kher mai. Engpawh ni se haw thei ka ni lo. Bakah, aman min duh phawt te chuan hnial ka tum lo. A duh che nge it che tih pawh i hria em ni? Inneih te zawng kha pa khan a duhawm lo em mai, a a suh, a u chuan a ti leh a. Ka duh ve miau si alawm, min duh lo se min buaipui tawp nang. An chhungkaw dinhmun ka hrilh vek che kha, mi sual a ni lo. Zomuanin min tan tlatna chuan min ti nui suk suk a, ka thlang sual dawn miah lo. Hmangaihna hi awm tak tak em tih fiah tur tal pawhin nupuiah ka nei dawn khawp mai. I thu thu le, a neih duh tak tak che chuan mak ka ti viau ang, a ti leh salh a. Inneih lam ka sawi lo, mipa rintlak tak a ni. A hna chungchang tiam miah lo pawh hian min enkawlna leh min duhsakna ang hi tu mipa mah hian an ti ve duhin ka ring lo. Damdawi ina inawmpui leh lek phei chu Zomuani chuan a ti a. A tha lawm, ka pa ka lo hrilh ve dawn nia. Kei erawh chuan i boss hi ka ngaina lem lo a nia. Min rel nasa lutuk dawna ka hriat avangin ka pen lut ve ta a, an thusawi pakhat mah hre lo angin ka awm hmiah. FK, Mami awm lai te hian intifai ve la, chaw ei tawh rawh aw, tiin min lo be nghal vat a. Damdawiin chaw ka ei peih lo tih ka tum uk a, mahse mawi lo deuha ka hriat avangin ka ngawi leh ta zawk a. Nia, ka ute hnenah ka zuk chhuk ve lawk ang e. Muanpui, i nau i lo awmpui hman ang tiraw? Dam thlapin ka ti a. Hman e, i duh chuan haw san rawh, kan lo inbuaipui ve tawh mai ang, kan lawm e, a ti tak na a, lawm hmel a pu chai si lo. Ka duh hunah ka haw ang, i nau hi ka kut a awm a nia, i duh chuan i awmpui ve ka phalsak ang che. A, nang ang mi kher khiap lutukin dam lo i awmpui chuan an a zual vek ang a, ka buai tam mai mai. Ka ti deuh kher a. A nih vel tak chu Pu Fakhlu! tiin a nui lui sak a. Chhang tawh lovin Zomuani chalah ka fawp lui leh kher a, ka chhuahsan ta a. Siamin ka thawmhnaw a lo thawn chan pahin Serkawnah ka lo awm khawmuang a. Zomuani ei theih tur awm chi ka lei nual bawk. A u inchei danah kha chuan harsa zawk zawk chu nih loh hmel a. Mahse, kha nu ve kha mahni dinhmun hre miah lo mihring te pawh ni mahna. Darkar hnih hnuah, Bawia, ka nu thiin a luak chiam a, nikhaw hre lovin a awm a nih chu. Ka inbual zo bathroom atanga ka chhuak chiah U Zorinin min lo hrilh nghal a. Maw? Inthlak la, Zorama ka biak chhungin car lo la chhuak ang che. A phi nghal chung mai. Ka pa ka call hmasa ta a, I awm si lova driver kan la mai, damdawiin kan rawn panpui dawn a, rawn chho duh su. A tih chuan ka bing deuh mup. Ka u leh a pasal Zorama nen damdawiin panin kan tlan chho ta a. Anni nupa hian kawng lakah an lo hmuak dawn a. Kei erawh doctor biak pahin Zomuani chanchin hrilh ka tum ve thung a, kan buai chi ai ngei mai. Biopsy result kha kar khat hnua chhuak chauh tur a ni a, ka nu dinhmun a tha nge tha lo tih tal hre thei la tha tur. Hospital kan thlenin zing lam dar 11 a ri tawh a, Zomuani room dawt chiah cabin ka hauh nghal a, an dinhmun hre chiah rih lo mai la. Nakina buai chuk aiah ka inhmakhua sa ni ber mai. Ka nu chanchin Zomuani ka hrilh chuan hrehawm a tih hmel khawp mai a, a u pawh a la awm reng a, tawngkam khat maiin ka be lo. Mami a lo awm hman hlauh chu tih zia hle mai, buaipui em em ka ngai lo va, min ngaihtuah reng reng suh, a ti a. Fakhlu, in ei puar hman maw? Lalmuanpuiin min be ve teh khi a, ka chhang lo nang a, ka be chak hlawl lo. FK, Mami'n a biak che hi. Zomuani vang chauhin ka chhang ve ta a. An unauvan awm tlan phei chuan hresa lo tan chuan hai chi ni nghal lo chuan an in ang ve em a ni. Mihring kan nih chhung hian natna te, hreawmna te kan nuna thleng tura kan duh hauh loh hi lo thleng zut zut mai si a. Ka nu pawh a dam tha reng emaw tih laiin ti hi ni leh thut si a. Kan chhungkua kan tlem bawk nen a hrilhhai thlak ang reng. A tua te mah kan inbe tawh lo a, ka WhatsApp tawn a rik chhen avangin ka en a, number hriat loh bawk. A DP ah engmah a dah lo a, tunge tih ka hre thei lo. I chhe lo thlawt tih te hi lo awm a, rilru buai lai lai a, ka chhang lem chuang lo. Mahse, ka call chhin ta a, Zomuani lukham ah a rawn ri chhuak daih. Ka off rualin a tawp leh chaih a, ka call leh ngat. Zomuani lah chu engmah hre lo ang maiin a mai mit chhing daih a, a u lah chuan ama phone a kheuh ngar ngar a, a ngaihsak der lo. Zomuani lukham ka va en sak ta a, phone thar hlak ka lo awm a, WhatsApp ka check sak chuan amah Zomuani lek chu lo niin. Phone thar a lo nei tawh tih ka hre mai a, Lalmuanpui a awm mai mai lo tih a hriat hle mai. Keiman leisak ka tum rilru deuh kha nia, min chet khalh hman. Hei, Zomuani chu muhil ang chiah hian a awm a, mahse ka thinlung hian a harh tih zuk hre tlat a. Muhil der chu kaihthawhn harsa ka tih chuan a la che duh chuang thak lo nia. A muthil apiang a kaihthawi tum zel chuan a hahdam thei nang. Lalmuanpui bawk a lo inrawlh leh ta. Ka thinlungin a hriat hmasak hi a dik viau thin, tih pahin Zomuani beng bulah, Chhe lo min ti avanga i muhil der zel dawn a nih chuan chhiat loh ka duh lo, ka ti sup a. Rawn meng chhuakin a nui ta a. Lalfakhlua kan bum theih loh chu le. Ti sapin a nui ta var var a, sakei bak nei a tum hmak thung. Lalmuanpui ngaihsak lo lekin Zomuani nen a phone thar kan khawih a, ka nu ten lo thleng tawh tih ka uin a rawn sawi takah chuan cabin ka chhuahsan ta a. Ka nuin eng em a ti lo turah ngai ila, Zomuani dam veleh nupui a neih ka duh thu ka hrilh ngei ang. Zirsanga kan chanchin hrilh tuma ka call chuan Mafelin min lo chhang a. Lungngai reng reng suh, kan lo tawngtai pui dawn nia, tia min tawng thlamuanna chuan nupui neih min ti chak sauh. Ka natna leh ka lungngaihna, ka hlimna leh ka lawmna min tawmpui tur nupui ka mamawh reng a ni. Ka nu stretch-an rawn zawn ka hmuh chuan ka nghilh deuh dup thei nia. Pathian zarah kan chhungkua hian natna khirh khan kan la tuar lo tlang a, a hrilhhai thlak ang reng. FK, thisen unit hnih pek a ngai dawn a, engtin nge ni ang? Blood bank-ah a milpui a awm rih lo va, kan makpa hmanhmawh zetin a vei thuak thuak a, a va han buaithlak leh zel tak. Ka nu blood group hi B positive a ni a, kei leh ka pan kan mil lo phawt. U Zorini pawh B positive a ni tho tak nain tun dinhmunah chuan unit khat bak a pe thei dawn lo va, zawn bel a ngai dawn hrim hrim. Zorama nen blood bank ah kan chhuk leh te te a, venglaiah an chhung hnai vai kan zawng dawn nge engtia tih tur nge tih ka hre mai lo. Kan khuaah chuan an awm ngei ang a, mahse an lo chhuk chhung nen a rei duh dawn bawk si. Zoraman thil tul a lo buaipui chhungin Zomuani awmna cabin ah ka lut a, chanchin hrilh ve hrim hrim tha ka hriat vang a ni. Ka nu thisen pek a ngai a, A blood group milpui damdawiinah a awm remchang lo nen a buaithlak khawp mai. A khum bulah ka thu ve a. FK, kan ti buai tam em mai che. Ka u a awm tho nen mi rawn ngaihven duh rih suh, tiin ka nu blood group min zawt a. Ka hrilh takah chuan, Mam, i mil reng alawm, i pe thei mai lawm ni? Min buaipui nasa bawk si. Sakei bak nei hnenah chuan a ti ta a. Ok, ka fit that te chuan pek ka hreh hleinem, zuk ti teh tlat a. Chumi hnu chuan Zomuani lo awmpui turin nurse pakhat ka bia a, Lalmuanpui nen kan inzui thla ta a. Min be lo mai ni lovin min en lo hrim hrim. Mahse, ka nu thisen pek a tum miau a, amah ka ngeina tih lan kher tulin ka hre lem lo. Ka fit chuan ka peng a, fit loh chuan tih ngaihna awm lo ni mai. Blood test naah kan lut tawh a, a kal te reng reng hi zangkhai vah nia mawle. Min en duh hlawm hle leh nghal a, a awm ve reng. Fit nga leh inches sawm ka ni a, Lalmuanpui hi ka rin danin fit nga leh inches ruk emaw, sarih emaw a ni ang. Min chen lo na a, a pian dik thlarh hian a ti lang sang zual. Nia, i fit loh te chuan pe chi ni hleinem. Pek duhna rilru i pu hrim hrim pawh hi kan lawm viau a nia. Kan lawm tih lemah i lawm chiam maw ni? Ka nau i lo buaipui nasa bawk a, kan lawm thusawina i ngai mai dawn nia. A ban ding lam nurse hma a dawh da a, a thisen test tur an lak lai pawhin a phu chhin eih lo. Hey, miss! Wheelchair a thu mi pakhat hian Muanpui chu rawn vai loh lo a. Famkim, i ziah em? Nakinah ka lo tlawh dawn che nia. Nui sanga chhan letna chu ti der a ni hauh lo a, a hlim hmel tak tak a, ka bulah lem nuih chu sawi loh u tu mi ni ringawt. Nula lep chiah tak a nih loh chuan a fit lohna chhan tur awm nghal lo chuan a hrisel hmel ropui si. Ka rin ang chiahin a infit a, unit khat ka nu a pe ve dawn a, Ka thinlung takin ka lawm. Zomuani vang a nihna chen a awm a, ka u in unit khat a pe dawn bawk a, ngaihtuah buai ngai lovin kan fel der. Bawia, i thiannu chu Zomuani u em ni? Ka nu awmna cabin ah kan awm khawm ṭaih a, ka u te nupa leh lunglei lama kan hnai vai te pawn awm nual. Ka pa lam hawiin, A nih hi, a nau rawn kan in a lo kal ve tak na a, kan chhawr tangkai ringawt mai si a. Muanpui, tiin ko mai rawh u, ka tih chuan Lalmuanpui a ner sak a, ka thusawi engkim mai hi a ngai haw vek ni berin ka hria. Muanpui, engtik thleng ei awm thei ang? Zaninah ka let leh ngai dawn a, in lamah ka pa ringawt a awm si a, ka ngaihtuah deuh. Matei hi ka hruai haw mai dawn em mawni? Ka pa zawhna tha takin a chhang leh lawih si. E khai, hruai haw chi ni nghal lo chuan ti hian awm dam rih rawh se, in inphur khaw lo vek ang. In buai ve nen Lawngtlai Hospital ah kan insawn mai ang ka lo ti deuh a, a ti leh a, ka ngaihdan a pel leh ta. Enteh Muanpui, a tuartu kan nih ve loh chuan sawi awlsam viau a nia, i nau i ngaihtuah tih kan hre tho a, mahse, Zaihlim a nih bakah ka hnena awm a nia, ka lo buaipui zui mai ang, ka ti hmiah a. Min chhang miah lo, ka chhungte awm ve vang a nih ka ring a, phakar lutuk. Nakin lawkah a sakei zia lang leh tho ang. Ka nu rawn harh tak avangin Zomuani room lamah ka insawn phei a, ka u te nupa leh ka pa'n awm tho bawk a, chuti lutuk a ngaihven ngaiah ka dah lem lo. Nili hnuah chuan. Zomuani pawhin ziaawm lam a pan zel a, ka nute niminah an chhuak thung a, kan khua thleng ka han dah hnuah ka let leh ta kha a ni a, zunthlum leh BP sang a lo neih ve vangin treatment pawh in lama chhunzawm mai tur a tih kan ni. Naktuk hian Zomuani pawh chhuak thei dawn a, a tih zia viau. FK, kan khuah ka haw mai ang. Vawi engemaw zat lawngtlai a haw a ngen tawh a, ka rem ti si lo. Inthlahrunna tur pakhat mah awm lo. Kan inah chawl hahdam la, chumi hnuah kan chungchang kan sawi dun ang. A, engmah sawi tur a awm hran hleinem, a ti sap a. Nupui nei rual ka ni tawh ka tih kha. Ngaihzawng nei ler kual mai mai hman lah ka ni hek lo. Ka nu leh pa'n upa chho zel a, kan inben bel a hun tawh lawm. Inkawp rei leh rei lovah ka buai hek lo. Pasal atana min duh chuan inneih hmiah ka duh. Tlang hrek hrawkin ka sawi ta a. Ka chhungte ka lo be ve dawn nia. A bak sawi zawm tur a hre lo. Lalmuanpui thusawi vang hrim hrim pawh khan mipa rintlak leh innghahna tlak ka ni tih ka tarlang dawn lovem ni? Ani hmeichhe chapo satliah khan khawi pasal mah a hmu zo nguar ang. Zan khat pawh riak khawtlai lovin lawngtlai a pan leh nghal a. Ka nu thisen petu a ni ve bawk nen damdawi in kawt thleng ka thlah ve ta kha nia. Mak ka tih deuh chu police gypsy ah driver in a lo nghak thlap a, min pe tui tam lo khawp mai. Amah police ti dawn ila ka ring chiah bawk si lo a, a khalhtu kha bialpa te pawh ni mahna. Zomuani zawh ka tum uk a, mahse ngaihven hur anga lan ka duh lo vangin ka zawt ta lo. Cabin-ah Zomuani nen kan pahnih chauhin kan awm leh ta rak rak a, chips leh soup tih vel bak ei thei lui pawh a nei lo. Toilet-a kal dawnah erawh ka hruai duh tawh miah lo va, ka nawr lui thei thak lo. A duh hunah nu zemin awm dan a thiam a, a thin buluk erawh a nasa ve thawkhat tih ka hre tawh tlat. FK, i nu leh pa ten inneih an remti ngawt dawn em ni? Hna mumal sawi tlak ka la nei si lo va. Khum lu lam kan kam kang a, a hnung zawkah kei ka thu a, min ngheng rial thung. Phale a, ka nupui turah duh an thlanna chhan tur a awm hleinem. Misual tak an nih ngawt loh chuan a neitu tur ka thu ber. Kan khuaah hian neih hman ngei ka duh bawk a nia, ka tih chuan a va han chawp chilh rem rem ve, ka dam hman lo vang, a ti hliai a. I la thi lo chu nia lawm, engmah lungkham tur a awm lo. Ka remruatna ah innghat la, engkim ka kutah dah hmiah rawh. Inchhungkaw chanchin min hrilh teh le, kan ti a. Min chhang dawn tawh lo emaw ka tih hnuah muangban chap hian a sawi ta a. A pa natna khumah a mu reng a ni tih a sawi chuan mak ka ti lo thei lo. A pa enkawl nana sum thawh chhuah ngaih thu thlengin a sawi ta a. Tuna i hna hi i thawk zawm dawn nia. I hlawh erawh i duh ang ngei ni pa enkawl nan hmang la, theihtawp ka chhuahpui ang che. A mittui tling pam ka hmuh chuan ka kuah ta vang vang a, dam lo anih chu thu hran, ka hun liam tawhah hmeichhia ka lo mutpui tawh a, Zomuan hi ka it lo a ni bik lo. Mahse, ka nupui anih hma khawih chhiat duhna rilru ka pu miah lo hi mak ka inti. Ka hmangaih che tia a rilru damna tur sawi ve theih ka duh rualin, A engamah sawi tur ka hre lo va, ani pawn a sawi bik hek lo. Kan induh tawn a, chu chuan inneihna min hruai thleng dawn a ni mai. Ka hna hi ka zawm leh thei tak tak ang maw? I duh phawt chuan le. Mahse, a driver ang zawng a awm chu ka duh miah lo a nia. Kan pu ka lo be ve ange, ka ti ta a. Zan a rei ta deuh bawk nen thutthleng a mut a phal tlat lo a, a bulah ka mu ve ta a. A inbual theih loh avangin a inthlahrung hle tih a sawi chuan, Ka lo bual ang che, ka mai mit chhing tlat ang, tia ka insawi khalh chuan a nui kar kar a. A kil thim lai insual lamah a hruai peng palh ang che. A thil sawi leh a hmel inrem lo lutuk chu ka nuih leh chhawng a. Zanreiah thil ho mai mai sawiin kan men tak hrep chu. Khawvar dawnah zun chhuakin min ti harh a, Zomani thaw sak sak leh min kuah chialtu chu thawhsan ka ui kher mai. Kar khat er awrh chauh ka hriat hi nupui a neih ka tum chu nia. Ka thlan sual leh keima tan vek a nia, ri sa sang ang reng. Mahse, a mizia ka enin nupuia ka nei tawp a nih loh chuan midang tan ka phal chiah si lo. Damdawi in chhuahsanin kan khaw lam ka panpui ta a, nupa ni rih lo mai la, eng emaw ti zawng tak hian kan inrem riau. Ka hmeichhe lo kawp tawh te nen inanna pakhat te mah an nei lo va, a danglam zar mai. Ka u ka phone lawk vek tawh a, Zomuani thawmhnaw tur leh pheikhawk, sleeper, a rawn lei sak a, amah hrilh lem lovin car ah ka dah sak vek tawh bawk. Ka che tha ve thei dawn si lo va, a inthlahrun awm ngawih ngawih. Front seat ah thu in min melh zauh a, a bul atanga tan that leh te chu a, Siami awm alawm, a tul ta nih leh midang awmpui tur kan zawn belh dawn nia, sawi nawn ngai lovin ka room ka kian hmiah bawk ang che. Eh, in phal zau sawt ang reng, ka hrilh tawh ang che khan zu in mi pasal a neih ka tum lo ania, i sim thei dawn em ni? a ti ta khauh mai le. Ka in tawh lovang tia intiam kam ka tum miah lo ania. Mahse, in lo erawh ka tum ang, ka ti sup a. Tun atanga i tan nghal a nih loh chuan i sim thei dawn miah lo. Chuvangin ka en chhin ve phawt ang che. Zomuani dik tak, mahni inring tawk em em mai kha lo lang tan ta. In leh taila engtin nge min tih ang? Kan innei lovang, inneih hma atanga ka sawi lawk a nia, i ti lui a nih chuan engah mah min ngai lo tihna a ni dawn a, chu chu ka duh loh zawng tak a ni. Tlang takin a ti hmiah a, ka va ngaisang si em. Ka nihna leh ka hna hian a lakah effect teh chiam a nei lo tih ka hriat phah ta bawk a, sum um vanga min neih tum lah a ni hek lo, chu chuan min ti lawm a ni. Kawng lakah insawiselna em em teh vak a neih hran lo vangin kan chawl khawmuang lo hrim hrim a. Kan in kan thlen dawnah meuh chuan zam tih hriat taka min melh chung hian, Kan chungchang i sawi dawn pawhin ka awm loh laiin aw, zuk ti hram a. Ka nu leh pan an lo dawngsawng tha hle a, nupuiah neih ka duh tih ka sawi chak zek zek nia. Mahse, awm lai sawi duh lo vangin ka insum ta zawk a. Bawiha, Zomuani khan chawlh hahdam a duh lawm ni? Inzai te hi tih mai mai ni hleinem. Ka pan a tih chuan ka rilrem zawng tak a ni. Ka nu erawhin kan pahnih chuan chik zetin min en ru reng tih ka hria. Zomuani pawn a hre ve thovin ka ring. Ka room ah kan inhruai lut ta a. Damdawi in kan chhuahsan atanga ka lo chak em em tihna hun remchang a awm ta. Keimah a innghah ngam phawt chuan ka ti beidawng ngai lo vang. Fakhlu, hospital kawtah kan awm tawh nia, lo chhuk rawh. WhatsApp atanga min rawn betu chu Zomuani u Sakei bak nei kha zuk ni reng a. Segundo, ziaktu Bekira fa Renthlei Bungana, Min hmu duh chuan min rawn pan mai rawh se, tiin ka reply a, min chhang tawh lo. Lawngtlai atanga rawn kal a nih ngat chuan nizana kan inbiak zawh khan a rawn chhuak nghal tihna.